ka hring nun chhum zin hnan tla chu nun thar bei sein au roya zo na tam tak chan na nei tu am si lo la chuan min bo chwaya chang tu atong si lo es kawa han ngai tak che em idam tha ang ti ro I hlimem irwal a kal thiam lovin dai pel fo thin ma che la mi te mu lo ka thin lung chuan a rang thin che sin nang thei ngi na tur khop leng dang tong le thayang emo thei ngi thei ini lo a ngai lo la I har si shin nun ti bul thin tu ka to na I choi ta si an ka chon ngai to don lo ma ila ka hring nun chuan ala she fan ang che es ka thin lung chuan pom lovin na ti hle ma se ka du sak na sang ber ka hlam che ngai si min pom sakang ti ro nge ni a min ni lam sak zok don karin ngai lo ka bei se phak lo lung ngai na chuan ka nung laman min lo u ma lo ma chon a lo tor ngot mai lo chu he thin lung hian ti thei anei si lo ka hwai se na ten min tran sana phak rol an ni talowa ka in rin tok na la in min nui a ka bei se na ten min nol boka he thin lung na le lung ngai tak la hian min dem bang thei si lo ole es kamang tha to ang che o hin tam tak lo char bel zela ishing nun chu lo tlang zel ro se kei ero chuan kan shin nun kal ta te don kir chung le ni tak chung si in shin nun chu mi tui nen vui lia mangai ta mang tha mai le